Thian duh tak te u, unau khawngaihthlak episode 14 ah kan lo let leh ta e. Kan channel te min lo ngaihhlut sak thin a kan lawm em em a, khawngaih taka a tam theih ang ber min lo share sak turin kan ngen mawlh mawlh cheu a. Chuan subscribe kha khawngaih takin min lo theihnghilh loh sak lo bawk ula, bell kha all ah khawngaih takin in lo dah ang a, chuti chuan kan thil lo upload apiang te hma takin i lo hmu thei dawn a ni. Unau khawngaihthlak episode 14 a. U, tunlai Zama hi ngati nge mani a ngawi chawiin room ah a awm tlut tlut a, a chhuah velah hian zu a inthul a va han buaithlak ngai em, engtia tih chi nge ni ang le aw, Mama pa lah a zin bo daih si a, keimah ringawt chuan a har em a ni, vawiin tal hi chu a ruih loh beisei ve phawt ang. Hetia a zawna ruihna pawh kar hnih lai lo ni ve ta a maw? Zama, engati nge? I natna min hrilh duh bawk si lova, eng rilru natna nge a ruk taka i lo pai le? Rini nen te hian in inhau em maw ni le aw? Ka nu, ka lo haw e. Mama, i rui leh ta a ni maw? Ka rilru hi va han na tak em Mama, engati nge i rui reng mai le? Nu, lungngai chu. Rini, Rini, va ngaih ang i lo va ni lo ve Rini. Oi Mate, heti mai mai hian i rui thin hi ni si emaw Mama, heti mai mai hian awm suh, i nu hi min ti mang ang ania Mama, khawngaih tak hian tha deuhin awm ru Mama. Ka nu, chutiang Ka leng dawn a nia. Aw Lalpa, khawngaih takin mama hi zu intir tawh suh mai mai. Heti mai mai awm tur hi ni lova sin. A bialnu ri nen intibuai mahse heti hian awm tur a ni lova sin. Lalpa min pui rawh. Heti em em a hmangaihna la na mai hi. Lalpa ka mang a han ang tak em ka mang hi ang tak zet a ni. Sangi ka lo leng dawn E Zama lo thu rawh ka ngai lutuk che sin i lo leng a ka va han lawm tak nang nge nge mi fel awi rin in ni ngat ila chuan aw ka va han duat dawn che sawi duh ka nei nghal asin. Rin rin ve mai mai eng mah ni lo mi bum hmang mi kut hmang. Chutah Bawihte ah ka duh che a, Rini ai chuan ka duh daih zawk ang che, Rini aiin ka care bawk che nga, Zama min chhang rawh, min duh a nih ngawt chuan maw Zama, i nun hi a nuam viau ang ka tiam a che. Sangi kei pawn ka duh che lawm. Rini chu ka duh che kei pawn. Mahse, Zama, zu in tawh suh aw. Zu hi thil tha ber a ni lo ania. Rini kha bansan hmak la, kan pahnihin kan hlim anga, hlim tlang takin kan awm anga. Chuan zu nang pawn in tawh lo la, nuam dawn e. Teh reng mai nangmah tan che chuan in tawh. A hrim hrim in rin hi khawiah nge awm? Ka lo haw e a, Zama nang Zama! Ka va inthlak lawk anga ka lo kal leh ang, lo kal chu ka lawm hle mai. Zama chu va mak ve u, a lo kal hi ka van lawm tak, min ngai tawh aniang, ngaihdam te min dil duh aniang, keipawn ngaihdam dil ka ngai alawm, Zama keipawn ka ngai lutuk che, Keini chu khuan ruat kan ni lawm tiraw Zama ka inthlak vat vat ang a hlim takin kan awm dawn nia awi engkawr nge ka hak ang awi a nuam e. Zama ka hmangaih che ka duh lutuk che. Na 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 nang nei kha eng enge awm zia. Rini ih maw kan inthen ta sia sang hi ka duh a sang hi nen hian kan innei mai dawn a ni. Nang te chuan min nei duh lo Sangi nen hian kan inhmangaih a ni. Sangi hi ka duh tak zet. Sangi hi i hnim duh a maw? Eng nge awm chiah in induh reng a maw? A ni theih lo. Inthlahrung su zam a, in inthen vek tawh a, ani pawn bialpa dang a nei a, bialnu dang i nei ve chu eng nge a pawina awm a, inthlahrung reng reng su, i nun a nia, i bialnu hlui ve mai kha a nia, i nun a control thei hleinem, zam a, i duh dan danin awm rawh. Ni e, Sangi. Nu! Nu! Enge ni ta, Sangi? Puih theihna che ka nei em, Bawihte? Zama hi a chak thla a, hei, ka khumah min lo dah pui teh. Zan in chu lo riak ve nghal mai rawh se. Awle awle. Zaman min then chhan hi Sangi nen an induh vang maw lo ni a. Mahse, Sangi chu ka nau thisen zawmpui a ni a. Zama nen induh pawh ni se ka kian a ngai a ni. Mahse, Zama, ka hmangaih hman che sin. Kei chu kan inthen tawh thava sang hi ka ken a ngai a ni. Mahse, Zama, ngatinge min hrilh lova hetiang anga inthu then mai tur a ni a, engatinge hetiang ang kher kher a, hetiang kher kher hian engatinge min inthenpui si. Ka rilru va na em, haw pawh ka haw ngam dawn em ni? Sangi, engatinge i sawi mai loh? I u a nau nu angin min en lo em ni? Jenny lah ka ti thin ur bawk si a, engtin nge maw ka tih dawn ni? Tawp ta awk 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 awk. Eng nge awmzia? Zama, i lo harh tawh ni maw? Engati nge hetah hian ka riah a? A, nimin i zu in kha i chat thla a, hetah riak mai rawh ka ti che a. I nu pawh ka hrilh vek tawh. I duh chuan i tho thei a, i duh duh dah khan awm rawh. Kei chu ka lo va thawh san phawt ang che. Rini awm ang em aw? E he Zama, enge hetah hian i tih a? Ka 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 kal phawt mai ang. E he Sami, tah hian Zama kha nizanah a lo riak ve em ni? Aw ka u a ti nge ni ta? Engmah ni ta che. Ka lawmpui lutuk che u, in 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 inkawp chu in inhmeh khawp mai, in inhmeh tak zet. Lawm e, mahse khawngaih lo va phei tawh mai ta che. A nia ka ti pawh lutuk aw. Nimin chu aw ka rui lutuk a, eng nge ka tih pawh ka hre tawh lo, engtin nge ka lo awm ang aw. Rinin min la hmu zui bawk si a, hmm awm a va nuam lo em. Chutah Sangi room ah kher kher a la ni bawk si a, a va buaithlak thin em. Engtin nge maw ka tih ang aw. Va han buai thlak tak em e aw. Sangi lah khan min be tha ropui si a. Pawi lo, ring i thiam lo alawm, ngaihzawng min neihsan a, min kawp a maw? Awle, hei hi Rini tih thin ur nan leh run luihna atan chuan a tha mah mah e. Sangi hi kan ngaizawng der tak tak ang e. Rini hi a va han chak lo dawn tak em? Rini, lo inring rawh le. Min tih hrehawm dan ang chiah khan i hrehawm ve dawn alawm. Ka u nen hian kan va inbe kha tak. Vawiin chu chhuahpui turin kan sawm ang e. Hello, enge ni Dini? U, vawiin chu leng chhuak ila ka tia, kan len dun lohna pawh a rei tawh em a, i buai thei sia, vawiin tal chu leng chhuak ila. Eni, tunlai chu min hrethiam teh, ka buai si a, dawrah lah tih tur a tam rau pui si a, min hriatthiam hram hram a ngai, ni dangah len dunna hun te chu la tam alawm, tunah chuan ka buai em a ni. Tini, ni dangah kan la leng chhuak zawk dawn nia. Ka u, ngatinge tunlai hi biak che ka tum apiangin min hnial ziah a, i lakah pawi i sawi ka nei em ni? Nge, kei hi min haw zawk. Ka pawi i sawi lo a, huat pawh ka haw lo che, ka buai ka tih chuan ka buai a ni mai. Nakinah hun thaw kan la nei dawn lo, hun thaw kan nei hunah kan leng chhuak zawk dawn nia, min hrethiam hrang hrang maw Dini? Tlawm ngai tur zawk i ni sin. A nih phawt ka dah. Ka nu sawi kha a dik chiah a nih hi. Ka u Rini hi chuan eng atan mah min ti lo. U Sangin bia se, tha tak takin a chhang a, ngatinge ka biak hian. Min huat hmel thei ro pui si. Ka nu sawi ang tak tak khan ka chhuah a ngai a nih hi. Heti em em a min ngaina lo tu hnenah ka awm reng thei bik lo alawm. Hei leh chen min sawi sei lian tu chu a ni teh meuh mai. Mahse, heti em em a min ngainat loh te chuan Ka chhuah mai a ngai a nih hi. Ka va insiam anga kan chhuak nghal ange. Khawiah nge ka kal tak ang? Kei hi ka lian ve tawk tawh alawm. Ni e, fahrah ka ni a. Chuvang chuan ka fahrah pui te Nuam taka an awm theihna turin fahrah enkawlna ah ka thawh a ngai a ni. Chu chu ka tan pawn a tha ber a ni. Chutah te phei chuan min hrethiamtu an tam mahna. Chumi tu pawh chuan ram hla takah ka kal dawn a ni. Ka kal ngei a ngai. Awii! Rinbawihte! Kan thu lai hi tui em mai. Ni e tiraw? Nuam lutuk awi thawp mate. A kui lutuk awi mate. Ni e, a tui ka ti kei pawn tah hian chawlh ziah tur a nih hi. Saw mite chu Rini te an ni maw? Run duih deuh chu ngai ni hi. Saw pa saw la hmu ziah zui. Ehe, saw chu zam ate ni saw. Min rawn hmu chiah bawk a, run duih ṭan ang. Sangi, ka hmangaih tak zet che. Nang anga hmangaih hi khawvelah ka nei lo va ni. Oi, u Zam, ti chuan min ti teh suh min ti lai. Oi, kei pawn mawn ang ka hmangaih che hi ka ilo, min ka inchhuang lutuk asin. Nang ang em em a, hmelṭha ka tawng che hi oi ka va han lawm tak. I thinlung zawng zawng hi, oi. Ka thinlung zawng zawng hi ta a nih hi aw. Sangi, Rini nen kan intawn hma daih khan lo inhre tawh ila, lo intawng tawh ila ni tur a nia aw. Tlai khaw hnuah kan intawng chauh a, hetiang em em hian ka hmangaih dawn che tih ka lo hre lo va, lo hriai len tur a nia. Rini nena kan inkawp lai kha chuan engtik lai pawh hian ka lung a ngai a. Nang nena kan inkawp hnuah erawh chuan engtik lai pawh hian lawmna hlir a ni sin. Zama, min ti leh chuti chuan i tih theih. Oi, u Zam, i ti zah thlak thei lutuk, min ti lai dawn. Hei, ka hmai te pawh a sen ṭun a nia, ka zak lutuk, khati kha min ti tawh suh, a zah thlak. Aw, i hmai te chu a lo sen ve mai mai ang hmiang, i hmelṭhatna a hliah khuh chuang hleinem. Khatia i hmai a sen phei kha chuan i hmel tha lutuk hi awi ka thi dawn heti em em a hmeichhe hmel tha ka tawng che hi ka va lawm em zan inah ka lo leng leh dawn nia aw nang hmu loh che hian zanah te ha ka mu thei lo. Awi u Zam i duh duh hunah lo leng rawh awi hma zan i lo riak te kha ka lawm dan kha lo riak leh la ka ban tik tak lo leng la lo riak nghal a i nu hrilh la hetah ah Ka bialnu hnenah ka riak dawn a ti la sawi la. Ni e, chuan Sangbawihte thawmhnaw dawrah i kawr tur nalh tak va lei ang aw, i inhmeh deuh tur ka hria a nia aw, chutah chuan ka lo hual a, i inhmeh dawn lutuk, i hmeltha sa pawh a ti tha leh zual dawn, mahse midang Tumah ngaihzawn loh tur aw, kei chu mi kawp ching deuh hi ka ngei tlat a, mahse nang chuan i kawp dawn lo tih ka hria alawm Sangbawihte. Oi u Zam, ka phatsan che hi ring ngai suh, i tan hi chuan maw engtik lai pawh a rinawm hi ka nge nge ka thlang hluah hluah, ui sawi ngaihna pawh ka hre lo, a hrim hrimin min lei sak kher pawh a ngai lo tia min chhuahpui ringawt pawh hi ka tan chuan a va han hlu si em ka lawm em mai u zam lei kher a ngai lo. Chutin ti suh ka neih zawng zawng hi i ta tur vek alawm khawh ka lang ka neih zawng zawng hmang hian ka chawm cheng a a va han nuam dawn em. Kawh ka nghal ang va lei ang va lei ang. Oi u Zam, chutia hua sai lo neih chuan kan lei mai a ngai si a, bakah i thawmhnaw min leh phei chu ka ha phal dawn em ni? A va han hlu tak em. Sangbawihte ka hmangaih che. Kei pawn maw u Zam, ka hmangaih che, ka duh hluah hluah che. Ka lam u Zam, ka duatpui. Oi mate, ngati nge khatia i tum bur a, tum bur lo la. Chu dik lo thleng a awm em ni mate? Enge dik lo thleng? Oi kan buai reuh pui si, keini pawh dawr lamah kan buai si a, kal vat vat kan ngai mate. Ah ka tum neih nen, nia kal vat ang. Oi mate, i mittui thleng ania ngati nge? A engmah ni love, kan hmarcha ei hi a thak em a, chuvang alawm. Awi, awm loh loh mate, nang te chu thak i ngam thei em kha, tikhan, tikhan awm tawh teh suh, a ti nge, min hrilh ve mai rawh. Dawrah kan buaisa kal tawh ang. Mate, ina tite chuan kan kal a ni mai ang chu, ka lam khawh. Chuti, lo chawl ziah lo aw. Kan restaurant hi a nuam teh a nia, lo chawl ziah ang che u. Oi awle teh reng mai ka lo chawl ziah alawm, i hre lo hi ka ti. Oi Lalram, tuna mi te khan hausa teh mai nia aw. Oi chuti maw, an van nia an hausa hmel tawh ti reng a ni. An lo kal leh hunah ai biak that an ngai a nia aw. Oi an hausa lutuk, tunah. hruk ang che. Tawpa zah theih loh zia saw aw. Kan run lui leh deuh sak ang e. Sangi, kar khat lek cham turin ah kan zin duh dawn em ni? Khawi lai hmun nuam deuh ah emaw zin dun ila chuan kar khat vel kan cham ang a. Ui, enge mate, enge i en a? U Zam, ka van lawm tak, nang ka tawng che hi chu ka va han van nei tak em, zin khaw tun ka chak na rei tawh a. Oi U Zam, a nih leh maw chaw lo ei rawh aw, min insiampui nghal ang a, chaw i lo ei ang a, chuan naktuk a ken tur vel Min insiampui bawk anga. Ni e. Mate ka lang a tih tur kan ngah. Awle. That viau hi. Khaw u zam, kal tawh ang, ka ning tawh nia, dawrah chuan ka lang. A Sangi, tun lawkah khan hnathawh tur pawimawh ka nei a, ni dangah kan kal thei mai ang em? E u zam teh reng mai, kan zinah te pawh chuan kan en zawk dawn nia, a pawi lo va kal rawh. Ka lawm e Sangi. Ui Rini, ui dawr lamah hian kan buai thei ropui sia. Engtin nge ni dawn ni? Kei hi ka chau tawh lutuk a, Rini min dim angai nia. Lawma, tunlai chu kan buai si a chang fan fan rawh. Ni dangah chawlh te chu ila la dawn nia chutiang lam la sawi suh. Ui mate lo la chawp alawng a ti nge, ui ninawm em ang chu chawp peih lutuk. Mate tikhan awm lo te ninawm. Ka chawp hleinem. A Lawma, dawrah chuan nang lo va kal la. Inah haw ngei ngei ka ngai a ni. Dini pawh ka ngaihtuah lutuk e. Inah min thlah rawh aw. Oi, Matei chu i awm loh chuan nuam lo thei e. Ui, pawi lo mahse, Dinte i pawh a khawngaihthlak alawm. Haw phawt teh. Umm, ka thlah ang che, ninawm lutuk a. Ui, i lung len hmel ropui si, eng nge maw tukverh ah te in dak a, ui, naupang chhia lutuk mai Matei hi chu aw. Tiang tawh mai mai duh. Awle awle Mate, vin hlur teh suh a. Vin inhmeh ve lo nang nula fel. Lawma, thil pakhat ka zawt thei che angem? Oi Mate min zawt rawh, eng nge Mate? Kawppui nei ta la, buai em em thin la, i kawppui hnenah chuan ka buai ti la, eng eng emaw sawi reng la. A chang chuan i hmuhpui thin tho mahse chuti chuan i kawppui chuan then ta daih si chu sela engtin nge i awm ang? Chu mai ni lovin kawppui dang nei ta si bawk se chu chu i chhungkhat i chhungkhat ngawih ngawih ni si se engtin nge i tih ang? Oi mate teh thut te chuan kei chu maw chutiang chu ni lo chuan ahh Ka chhungnu chu ka buai vang ringawt a min then a nih chuan ka chhungnu chu ka tui khar daih ang ka chhung kua chu mahse ka pui vang mai mai a han tui khar chu a awi ka hre bik lo ve a enge chutiang min zawh ka zawn mai mai che han ngaihtuah teh. Nang engtin nge tih ang? Ah, tak tak ah, engtiang a chhung nge? Chhung khat hla deuh a nih kha chuan kan ngei thei dawn a, chhung khat hnai nih chuan a buai thlak dawn sia, engtiang a inchhung sawi la? I thisen zawmpui tak tak ni ta se. Oi, chutiang a ka thisen zawmpui leh ah, ka kawppui te an lo inkawp a nih chuan an induh kha a ni mai a, umm, engtin mah ka ti lovang, ka lawmpui zawk ang. Ni e, ka lawmpui ngai a ni keipawn. Lawma hian a sawi dik a ni. Oi mate ngei phun nuah nuah zel a, hei kan thleng. Ka chhuk ania, dawr chu i kutah ka dah e. Dini, Dinbawihte ka lo haw e. Khawiah nge an awm vek le? Zeli! Awiah, ka pi enge ni ta? Dini hi ka la hmu miah lo va, khawiah nge a awm? Oi, ka hre lo reng reng. Tunlai chu inah pawh awm ngai lovin ka hria. Enge inah pawh awm ngai lovin ka hria chu enge i sawi awm che a? A awm ngai lo tlat alawm. Ka nu va au rawh. Rinbawihte, enge ni ta? Kha, Zeli khan Dini inah a awm lo ve a ti a, enge a awmzia? Dini chu khawiah nge awm? Awi a, ka hre hauh lo mai. Dini tha deuhin min lo enkawl sak rawh ka tih mawlh mawlh che kha. Rini, i ngaihdan angah chuan a ni khawp mai. Mahse maw Rini, Dini hi a lungawi lo thin hle a, a luhlul thei bawk si a, kei hi chu nu hrawn mai i ni, nu tak pawh i ni lo tiin min zah lo va, nang hi chu a zah deuh che a, kei hi chu eng atan mah min ti bawk si lo va, engtin pawn ti lah a phun reng a, ka thiante inah ka leng dawn a ti thul. Ka phal lo chung chung pawh a leng lui a, engtin nge ka ti ang tiin rawn call che ka tum thin, ka mang anna te hmangin rawn call che ka tum thin a, i la thei bawk si lo. I lo haw lah in hrilh dawn che ila i room ah i lut nghal zel bawk si a, engtin hian nge ka hrilh ang che? Tunlai phei chu ka thiante inah ka riak dawn a ti chen a, kar hnih vel chu inah a awm loh na a ni ta. Kar hnih vel inah a awm tawh lo va maw? Chu chen chen a thiante inah a awm thei lo hrim hrim. A thiante number lah ka nei bawk si lo, tunah ka han call kual nghal teh. Awle. Aw hello, Hriati a ni em aw? Aw eng nge ni ta a, tunge aw? Dini u ka ni a, min la hria em? A u hi ni kha. E e e aw la hria e, aw ka la hria lutuk che lawm. Ah mahse engati nge min lo call eng nge ni ta? Hei Dini lo haw tawh lohna kar hnih a ni tawh e an ti a, i in bul velah a riak em aw i bulah tuna a awm em le? Awi riak miah lo engati nge kan inbiak lohna rei tawh mai biak kan tumin switch off a inti reng bawk si a, zawh che kan lo tum rilruk lai tak a nia i number kan nei bawk si lova. E a ni maw a chuan umm i number hi ka neih deuh a ni mai a Dini thiante in thian dang te khawngaihin WhatsApp ah khan an number min lo thawn lawk thei ang em? Aw thawn thei teh reng mai. Aw aw le i lo thawn theih chuan kan lawm viau ang. Aw aw le ka lo thawn nghal ang e. Lo zual ai ni em aw? Aw ni e, tunge ni ta? E Dini u Rini kha ka ni a, min la hria em aw? Aw la hria e. Ah Dini in bul velah a awm em aw? A lo riak thin em? Awi riak ngai lo reng reng. E e aw ni chu enga ti nge ni a, a bo em ni? Ah ka ar ti lai a lo haw tawh lova kan mang ang a ni. Awhaw a va pawi ve mawle. Aw a ni aw. Lawma. Aw Zuala eng nge ni ta? Hei Dini kar hnih lo haw tawh lo an ti a, engtia tih chi nge maw ni aw? Ka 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 kar hnih lo haw tawh lo an ti a. Ehe, kan thian ho zingah tute inah emaw riak a ni lo maw? Keipawh chu chu ka ring deuh. A thiante tumah hnenah kal si lova. Rini, Dini hi bo rei tawh em mai. Nangmah zawng mai rawh. Ni e, ka zawn a ngai a ni. Khawi lai emaw chuan Rilṭamin a chap nasa tawh ngawt ang. Rini, zawng rawh, tunah insiam la, zawng turin chhuak mai rawh. In leh lo te hi chu ka enkawl thei ang keipawn i dawr lah ni se sangin a enkawl thei alawm. Zawng vat rawh, mihring nuna hi thil pawimawh ber a ni sin. Ka nu eng dang zawng ai hian Dini hi ka hmangaih ber a, ni e ka zawn a ngai a ni, ka zawng ang. Va insiam na zawng rawh. Pawisa ka nei tlem tawh ro pui si a, engtin nge niang u, dawrah ka thawh ngai a ni, ka inhlawh a ngai a ni. Dawrah ka inhlawh anga chuan hlawhna ticket man ka tuak anga, Mizoram pawnah ka kal anga, chutichuan fahrah enkawlna ah keimah ang chiah a mi rethei te, nu leh pa chhungkaw nei lo te hnenah ka awm dawn a ni, ka thawk nghal anga, kan inhrethiam lutuk ang chutah chuan. Tuman chhungkaw neih loh hrehawmzia hrethiam lo tu an awm lo vang a. U Rin, ka va ngai dawn che em? Min huahin min ning viau mah la e. U, ka hmu ngei che sin, hnena awm ka la duh sin. Mahse nang chuan min duh tawh bawk si lo va. Lalpa, tunah hian i mipuina ka mamawh a ni. Dawr emaw ka thawh ka ngai a khawngaih takin hna min hmuh tir rawh Lalpa, nangmah che inhnuahna ka nei tawh Lalpa, naktuk atangin hnathawh tur ka zawn a ngai a ni. Aw, tunah hian min ngaihtuahin min zawng ang em? Min ngai em em leh min ngaihtuah em em chungin min lo zawng ang em? Nge, ka awm lo nuam tih a hlim zawkin i lo nui ver ver zawk ni ang le. Eng pawh chu ni se ei tur ka zawn a ngai a ni. Ka ril a ṭam tawh lutuk. Engtin nge ni ta ang? Thian duh tak teh u, khati zawng kha unau khawngaihthlak episode 14 atan chuan lo ni leh ta phawt sela. Kan channel te min lo ngaihhlut chak thin a, kan lawm em em a. Khawngaih taka a tam thei ang ber min lo hriatsak turin kan ngen mawlh mawlh cheu a, chuan khawngaih taka subscribe kha min lo hmehsak hram hram turin kan ngen cheu a, chuan bell kha aw lah khawngaih takin min lo dahsak ula, chuti chuan kan video lo upload apiang te hma takin in lo hre thei dawn a ni. Mangtha muttui vek ule.